Biakin luah tharah hian thu ka la sawi lo va, Biakinah te hian thusawi thanna leh thusawi thiamna te hi riau te hi thil awm thei hle a nia. Thu kan sawi thiam lo viau mai ang tih te pawh, Biakin hi ka hmang thiam lo viau mai ang tih te pawh a inhlau deuh a, mahse Lalpan min awmpui anga kan sawi tha thei tura te pawh ngaila tha awm e. Tin hei biakin thar hi a hmuh a nuam khawp mai a, finishing te a tha a, a hahdam thlak hle in ka hria a. Tin hei banner lam te pawh a mawi hle mai a, rual lian pawh niin a ka sawi sel chuang lovin kan ring a, in siam mawi a tha a ni. Keini kan biakin kha kan lawn lak hmun zawk khan duangin min cover tha lo a. Ten hun chang ve thei turin min han buatsaih hi ka lawm khawp mai a. Hei zaninah hma bel te min han bel tir leh zel a, hetiang hi chawimawina hlim mai a ni a. Tiang te hi bel mai mai thei a ni lo va, tin pangpar thi a tak chauh phei hi chu kan dam lai hun chhungah hian awrh hi a har khawp mai a, ih kei pawh hian ka la awrh tam lo a ni. Kan inneiin UMA in min awrh tir a, VC term hnih ka tlinin UMA in a lawmna programme ah UMA day ah min awrh tir leh a, a vawi thum. Chu bak chu ka la awrh lo a ni. Pangpar thi siam chawp ngat phei chu tiang inchawimawi te hi kan dam chhung hunah hian awrh miah lo te pawh a awm thei a ni. Hei kan chhingah upa ral tawna hi a upa ber niin kan ring deuh a, a zawhah chuan kan bial chairman te hi an nih kan ring a. Tichuan hei a inkhawm hrim hrim te leh bial anga kan awm pawltu leh kan upa te pawh kan thlir let a, ih then kual min lo liam san ta nual mai a, tuna a la chelh teng teng ho te pawh hi a then chu senior upa te kan lo chawlhtir nual tawh a. Chung bakah chuan upa kan nei tlem khawp mai a, hei keini te pawh hi upa kan la inti lo na chungin ih kum samruk mual te pawh kan lo liam ve ta fe mai a. Chuvang chuan ih heng hun kan han nei te kan tan chuan a hlu tak zet zet a. Bial khawmpui Aimaw bial khawmpuiah hian hun. Kan nei leh ngem tih te chu ngaihtuah ngam chi pawh a ni tawh chiah lo a ni. Nichinah kan chairman eh kan pastor in a sawi ang khan ai pawh bial hi kum 28 vel kan lo kal ve tawhin ka hria. Tichuan Uama ah Mizoram ah Dinthar lehna Mizoram UPC a awm a, Puaruk ah ai pawh bial hi a la piang chiah em ka hre lo a, Sialsuk bial angin kan han kal a, kum khat vel kan han ral a. Kan han ran ve a, tah chuanin Kuasariah chuan Aibawk bial nen a inchhunfinin chi lian sang khan min han ho a ni a. Tichuan thangkhat len han tih hi a lo liam ta hle a ni. Chungah chuan a then piang pum te, a then chu khang hun laia kan kohhran a lawng rawl a la awm lo rawn awm te. Pahnihna bung khat tlang sawm atangin ka chhiar ang a, tichuan Genesis kan chhiar leh ang a, tah chuan bung 27. Chhiar anga chang 27 inruk vel atangin kan tan a, chuan he lamah ahh. A remchanna laiah hian kan tawp ang a, remchanna laiah kan lo tum leh mai dawn a ni. Kan sawi ang e, a chang hi ka Bible hi a chiat hi an sin mai mai khawp a, a chang phei hi chu ka thei lo a ni. Kan lo chhiar ang e, Petera lehkha thawn pahnihna buk khat tlang sawmah hian chuvangin unaute u, A kohna leh a chhanna cheu chu ti nghet turin taihmak thu rual rawh u. Cheu chu in tih zawngin engtikah mah in tlu lo vang. Chutichuan Isua Krista kan Lalpa leh Chhandamtu chatuan rama luh theihna chu a pe ngei dawn. A pe ngei dawn si cheu a. Heng ah hian in chhiar leh ila Genesis pasarih ah khan Ngaiteh ka fapa i rim chu Lalpa malsawm ram rim ang a ni. Tichuan Pathianin vantai fim leh lei thatna leh duh tam tak leh huai tam tak pe te rawh se. Hnam hrang hrang in Ten i rawn bawl se la, chi hrang hrang ten chibai bawk che rawh se. U i unaute chungah lala awm langin i nufate ten chibai buk che rawh se. An chhe lo tu apiang che chu an chhe ring awm se la, malsawm tu apiang che chu malsawmin awm rawh se. Helai hi kan lo chhiar leh ang e. Chang 38 ah In Esau-a chuan a pa hnenah, Ka pa, malsawmna pakhat chauh em ni i nei? Aw ka pa, kei hi, kei pawh hi mal min sawm ve lul rawh a ti a. Tin, Esau-a chu ring takin a tap ta a. Tin a pa Isaka chuan a chhanga hnenah, Ngaite, i awmna tur chu lei thatna hlat a ni ang a, chung lam vantai fim hlatah a ni a awm dawn ni. I khat daih a ni, i nun dawn ni. I naupang pawh i bawl dawn a ni. Tin heti a ni ang a, i tal chhuah hunah chuan a nghawngkawl chu i nghawngkawl ata i thim tha lo ang, a ti a. Lalpan a thu kan chah tan mawi sawm ang che. Chuan hei rawngbawlna kawngah hian mihring te hi chak lai te vang lai te kan nei a, kan hun a liam hi chuan kan liam vang vang mai a. Tichuan nichina ka sawi ang khan kan vang lai hun te, kan chak lai hun te ka ngaihtuah let a. Hei vawiin te pawh hi kan tunlai khuan te pawh hi a lum kan ti hle laiin a lum lai a chhe lai chauh hi kan sawi lui lui mai a, amaherawh chu ken tel a ni a. He hun April March April thla kan han tih te hi Chau thla a nia, pi pu te chuan chutiang chuan an lo hmu a. A lung lai chauh thlir chuan a hrehawm a ni. Mahse, a ken tel thil tam tak awm a chung te chu a hetiang hun te tiang kan ngaihtuah a. Tun ang hunah chuan ramhnuaiah te hian an kal a han hne a, khawi ve ding a, kawng dungah te zin kawng thul tak te han zawih la kham ram leh ngaw a ram u a khatiang ang hmun a lo awm chuan farṭuah te vau te an par a bul vang lai tak a ni. Tin, chuti mai chu ni lova thing chi hrang hrang ten he khawlum leh van boruak atanga tui tha an dawn lo kar hian par an chhuah tlat a ni rak turin. Tichuan chungte chu ka ngaihtuah a mak ka ti khawp mai a, kei thing hna zawng zawng te hian chawr lo an rawn chhuah a, chung karah chuan thereng ah chi hrang hrang te an lo piang chhuak a, an lo puitling zung zung mai a hriat loh kar hian tunah phei chuan an kal deuh ram hnuaiah. Thereng tereng chal te an hrang a, rimawi chi tin reng mai hlep ang mai hian an awm a ni. Chutiang ang Pathian thil siam ropui zia te leh an vanglai hun te chu chung te chu a reng lo em em mai a. Thla thum a rawngral chuan khawimaw laiah thi tur chan changin thingah pawh fu peih tawh lovin lei an thar leh vel mai mai a. An vanglai hun a Lalpa an fakna hun kha thlir leh tu turin an mahnia nunna leh ngaihtuahna leh thlir lehna hun an nei tawh lo a ni. Nimahsela keini erawh chuan chu chu kan nei. Kan hun kal liam ta, Lalpa mipuite te min chawimawi thinna te kha kan thlir let a, chu chuan min ti tang a, min chawi lian a, min kal tir chak a, min pe thar leh tu tur kha chutiang ang rinna nung nei chu kan nih avangin kan van nei em em a ni. Tichuan kan tun hmanun te ka ngaihtuah a, kan khawmpui te hi. A kan sawi leh lawk teh ang thum a theh ang deuhin a thu kan luh tak tak mai mahse inzawm vek si in sawi kan tum leh law law zawk teh. Mel riat leh Thenzawl Buangpui inkar bial khat a kan awm lai khan unau nu hun te te kan vanglai hian tleirawl chho chho vanglai khan hian Sate kho te Heng ho chu tunah ai bawk hi la piang lo e. Sialsukah te an rawn riak phei a, keini tlaiah kan riak phei bawk a, Sumsui ho an rawn zing kal bawk a, Chamring ho te. Ta tang chuan kan han kal ho thin la a, lamah chaw kan fak thin a. Chutiang chuan hlim em em in kham lo takin infiam leh inchhaih chungin nui hawr hawr chungin then zawl kan khawmpui kal duh te kan thleng thin a ni. He thlen zan a nia chau thlak em mai zan in zui zai khawm lo teh an tih hi awm lo reng reng thlen zan atangin kan han khawmpui a, khawmpui hun chhung kha kan kham lo reng reng. Zan ah rei tak tak kan hming. Chawlni zan hi chu tlaivar zan turah hian kan ngai hmiah mai. Chawlni zan kan han zai tlaivar a, tlaivar chunga thawhtan han hawn leh kha chu a haw leh tur lam pawh kha kan peih thiam. Chen hi kan nuam a haw lo tur hi kan ngai hmiah mai a. Thaw leh ni ah chuan le a haw tur te chu chutah kha tah inngahkhawm tur kan han ti inngahkhawmna hmunah kan han zai tawk hriau loh ten le kan lam chhung hian i te zawng zawng an lo thuk lu fai vek mai. Nimahse Lalpan tum a lo nei a chu ramah chuan he ramah hian min lo hruai a. Hlim leh lo takin rawng ti hian kan bawl chho zel ta a ni a, Lalpa chu takin awm rawh se. Chila kan chhiat tak ang khan Lalpa malsawm ram rim lam turin keimahnia hian Lalpan tih tur min tuk a min pe a ni. Nichina kan an chhiat tak kha Isaka fa pahnih a nei a, chu chu Jakoba leh Esau a ni. Esau chu fa u zawk a ni a, Juda danah chuan an pa te malsawmna dawngtu tur an ni a. Nimahsela, tum khat chu ramva ka haw chau hle mai, a that thu kan sawi zawk thiam. Ramva ka haw chau hle mai chu ti lai chuan Jakob-a'n Daihua lo siam a, chawhmeh tui tak mai hi a lo siam a. An ei a, an hmuh khan a in te em em mai kha, a chawhmeh siam kha a ei loh chuan a eng ruai ni dawn lovin a inhria a, thi dawn hian a inhre tlat mai. Hei hi ka ei a, ka in loh chuan ka thi tho tho chuan ka fa u ni te hian eng nge awm hi a nia. Hei hi ei lovin a thi ta si a, Fa u, malsawm a dawngtu tur leh roruatu tur ka nih hi eng nge a hlut lawm ang nge a sawlsawlawm lawm ang tiin a ngaihtuahna khan thil lo piang a awm ta tlat mai ni tur a ni. Awle chuti chuan chu ngaihtuahna chu a thinlungah hian a lo pian chhuak ta puitling ta a rawn a rawn tum ta ut ut mai ni tur a ni a. Aw tichuan Jakoba hnenah chuan chu chu hlir ta a ni khan upa zawkin a leh pa te malsawmna hlumzia a lo hre chiang em em mai. I upa zawk nihna kha min pe la, tichuan i ei dawn nia a bak engmah ka phut lo ang, run leh thil ka la ngai lo, lo ti ve hmiah mai si a. A ni lah chuan hei hi ka ei lo ka thih si chuan ka tan bang hi nge sawk chu a rilru a amah engkim decision a siam fel vek tawh niang hian a ei dan awle chu chu ni Pathianin kan identity keimahni nihna min pek kan hlut lo a. A zahpui zawng a kan hi a kal thawk chuan he Zoram UPC ah hian rawngbawltu ropui tak emaw, rawngbawltu ngelhlit tak emaw, bial tan a ni emaw, tual chhung tan a ni emaw, rawngbawltu thenfak awm tak leh rawngbawltu inhlan a tlak i ni ngai lo ang. Chuvang chuan hei kan hlut tun a ni. Hei ni Mizoram UPC te chuan identity kan nei. Pathian thuthlung kan tan a, Thlarauin keimahni a hna thawm zir zel a kan thurin in a sawi ang khan Zapui ho lova kan nunpui thin. Eng hmunah pawh, eng hmunah pawh, khawvel rorelna hmunah pawh ding ve ila, khawvel rorelna leh kan inhel pawhna organization chi hrang hrangah pawh hian dingin awm ve thin mah ila, kan zahpui ngai tur a ni lo. Chutah chuan kan ding hneh lo a, kan zahpui lo chuan kan zahpui lohna khan keimahni ah zawhna a pe leh dawn a ni. Chu chu kan theihnghilh thin avangin thil chi hrang hrang kan inhman ve thin te hian UPC kan nihna kan identity hi kan eiral tir thin a, chu chu a pawi thin a ni. Chuvang chuan tunah duh tak te u zan inah hian Esau a Nabali nihna zahpui leh hlut lo kan awm chuan a hlutna zawng zawng te kha malsawm nena ken tel te kha ngaihtuah chiang lo va, Lalpa ram min hruai thlengtu tur a ni tih hi kan ngaihtuah then lo chuan a pawi dawn a ni. Chuvang chuan zaninah hian he michang thuah hian a ni. Aw, chumi hlutna hria chuan engtin nge tih kan tih chuan Isaka chu a lo tar ta, a lo upa ta, a mitin khua hmu ta lo va. Awle chutah chuan Esauva hnenah chuan, Hei ka mitin khua hmu ta lo va, ka dam rei tawh dawn lo, ka dam chin tur pawh hi ka sawi thei lo, ka lo tar lo ta hle mai. Ramava nasa khi baka la tah chuan ka ei turin tui takin rawn siam a man ka sawm ang che a ti. A upa zawk ina hlun lova a lo khalh tawh kha a ni ah chuan a bawm daih tawh. Chuan chu a pa ina chutiang an tih chuan lawm em em leh phur em em chuan a kal ta, a kal liam chawt tih ah chuan Rabbi chuan Jakoba chu a ko a, Hei, i pa hian ka dam nei tawh dawn lo va, mal ka sawm theihna tur a tanah che sakhi min va kah la, ei turin min va siam la, mal ka sawm ang che, a ti. Chuan chuan a mal sawmna dawn tur hi i dawn theihna tawh a reng. Kelte kha mal a la, siam ila, i pa hnenah chuan kan hmel chu malsawmna chi dawng dawn zuk hi a ti. Awle chuti chuan chu malsawmna dawng tur chuan a nupuina kha a va mamawh teh lul e. Jakoba kha ama huaisanna leh a chakna chuan a thleng zo dawn lo chu malsawmna dawng tur chuan Aw nu leh pa te kan va pawimawh teh lul e, kan pa te malsawm dawng tur hian theihna kan nei a ni. Chumi ti tur chuan kan tunlai khawvel sual tak karah hian khawtinah hian kal rawh u. Engtin kawm lohna khua hi awm lo ang. Mandel khan Upa Biakmual nen kan inkawm a, phone in keini khua chu kan nasa dawn. Kan thi zung zung mai dawn a ni. Thalai hi kan hrem thei an tih hlawm khawp a ni. Engvang nge ruihhlo avanga thi te hi va tam tehlul le? Chutiang karah chuan nu leh pa te kan pawimawh a ni. Rebecca-in Jakob-a tana a beihna hi zanina kan tarlan leh ang kan sawi thei lo ang. Ani ti chuan Jakob-a chuan amah thihna leh chakna chuan upa zawk nihna malsawmna a hun en ata lo la chhuah tawh a lo nei diam tawh. A takchan tir tur khan a hnuaichhawna leh a chakna leh theihna in a tling lo. Nimahsela nu chuan engtin nge a tih? Jakob-a chuan chutiang chu ti ta ila, ka pa hian min hre ta sela. An chhia min lawng a chhawm i an chhia chu ka dawng zo lo vang a ti. Nimahsela a nu Rebekah chuan engtin nge a tih hle? E, chutiang chu lo thleng mah sela, i chungah thleng lo vang, keimah chungah thleng ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan fate an chhe dawn na hi kan chunga thleng tur khawp hian kan kan la thei em, kan la ngam em, kan ṭang tawk em tih hi Zaninah hian ka sawi duh a ni. Chu chu a ni. Awle chuti chuan Jakoba chuan chutia khawpa a nui a tawrh ai tuar theih tur khawpa mualpho ai mualpho ngama a nu a hma ding ngam avang chuan Jakoba chuan ke te chu a la ta a, a nu chuan an siam sawk sawk a. Tah chuan Jakoba a pa hma ei tur an hriat sa hmang tur chuan a zam hle ang chu a hma a rilru awm dan atang khan a lo chuan Jakoba hrilhfiah te a thuam a. Tichuan Jakoba leh Esau-a chu an pianchia hi a inang lo em em a, an ti a ni Bible-ah chuan. Jakoba chu mi hmul tur awi a, Esau-a chu mi hmul tur mai a ni a, Jakoba chu mi mam thin then a ni a, an ti. Tichuan, a pa hian a fate chu an rimah la na na chu ka hre chiang a. Tichuan, Esau-a silhfen chu Jakoba chuan an inbel a, tah chuan eitu chu a va lui ta a, a pa chuan lo kal teh. Ka fapa Esau-a chu i ni meuh maw? An ti a, Aw ni e, an tih lai kha a ni. A harsa lai ber leh thal lai ber leh a hlauhthawn awm lai ber chu a nuin ralkhat atangin a bul mai pindan ban phen atang khan a lo thlirin ka ring a, chutih lai tak chu tirh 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 a lo ti ngei ang. Awle chutiang chuan a ni. Khati lai tak malsawma an tawn hun leh pawi leh a buatsaihna dawng tura buatsaihna dawhthei a khah pawimawh lai tak chu a ni. Nu leh pa ten kan fate tan kan tunlai khawvel ah hian kan fate tana Lalpa malsawm kan rim nam thei tura kan buatsaih dan hi kan inenfiah pawimawh hle a ni. Awle chuti chuan chu chu engtin nge lo ni ta zel? Yaw chu chu ka paw ni mahsela, mahse Esau-a silfel kha hi a inthuam tak bawk si a, hla phuah chu hetiang khan an zu te ka fapa lo hnai teh an ti a, an hnai a, an khawih vel a, a chutin a hrilhna danah chuan Jakob-a Esau-a ni ngei khan hre mah sela, a aw te pawh chu Jakob-a aw nih khan hre mah sela, a rima te chuan Jakob-a rim Esau-a rim a lo nam ta zawk si a. Chuvang chuan tuna kan han chhiar tak chiah kha a rawn sawi ta a. Ka fapa rim chu Lalpa malsawm ram ti mat a. Tichuan, bu leh thlai thar bulah a awm ang a, tichuan uain thar uain tam tak tharna bulah a awm ang. A nufa ten a rawn an bawl ang a, a chipuite leh unaute chuan a la thu ang an ti a. Hetah hian malsawmna dawn hi chi riat mai mai a ni a, a unaute chungah la lak thu ang a, a nufa ten chibai an buk ang a, an thenawmtute chu an chhia an lawh lohin an awm ang a, malsawm tur. Zaninah hian he malsawmna tur hian rawngbawlna kawnga nu leh pa te, chhungkua nu leh pa nihna kan chanah te hian BYD a lo thang lian tur, a upa a rawn in update tur, rawn in upnai tur te hi a maw bettu kan lo ni thin em, a phuan bettu kan lo ni thin em tih lai te kan inenfiah lan thei. Chutiang ni lova rawngbawlna kal zeltu, siamsaktu, buatsaihtu kan ni hi pawimawh a ni. Rawngbawlna kawngah hian ei kan chhuah ve, vah ve la kawng tam takah chuan rawngbawltu upa ten an thalaite thang zeltu brek tlat khua a lo thin, kawng hran a awm thin a ni. Tichuan khaw pakhat ka kal fawhna khuaah phei chuan chutiang ang chu an awm a ni. Chawnghaw tan chuan in dan an chak em em mai ni. Tichuan Kohhran in dan hi an chak a. Tichuan a ding lai senior upa te leh upa upa a viak la tha si tam tak ten Kohhran ho rawngbawltu tur kut leh ke la ni mai tur la chak zawk tu lo ni bil tlat ti kha an ti. Chutiang ang Kohhran leh bial kan nih chuan kan chhang ngai lo ang. Zaninah hian rawngbawi kan induhsakin kan inhlusak tur a ni. Aw, kan hnua lo kan zel turte tanah pawh malsawm tak ni turin, malsawm lam rim lam ni tura kan buatsaih hi a pawimawh a ni tih laiin kan buk sawi chhan tur a ni a. Awle chutianga chuan pakhat zawk lehlam hi an sawi leh lawk a. Khatiang ang upa ten min buatsaih sak emaw, upa ten min duhsak emaw laia inti thei tak leh inti vei taka hlusak lova ngai leh tute nunah chuan Esau ang hian an chungah vanlai fim hlata a awm dawn e. Jakob-a ei in rawh le, mal chu min sawm rawh le, hmanhmawh lutuk. A chhan chu a chan chhe a chhe lutuk a ni. A lo hrang tawh kha a hre ve reng. Chuvang chuan hmanhmawh takin a pa rawn lang tu chu ta pa hian a awm ve in a lo thleng rawk mai a. Awi! Chinaman ka sawm ta kha tu nge ni? Esau chu a mang ang ta. Nimahsela mal a sawm tawh chu chu ka pan mal ka sawm tawh chu mal ka sawm ang khan a kal tlang ang a ti piah mai. Chu chu Pathian rilru a ni. Lalpan a ti tawh hi chu ti tlat mai che a. Chuvang chuan zaninah hian a mal a lo tawm tawh miau avang khan mal sawm midang tan a theih tawh lo a ni. Jakob-a khai chu kan mal a sawm tawh tlat. Chuvang chuan a lo kal ve leh a, a mal sawm chu rawn tir. Aw ka pa malsawmna hi pakhat chu rem mi nei ni. Mal chu khawngaih takin min an sawm ve teh tin tap rawi rawi mah sela engtin nge Isaka chu a ta chham khan a reh hma khan a mittui tlaiin theihtawpin lei engin tap mah sela a ta chham a zawk hma khan i awmna tur chu pangngai fim hlata a ni, lei tha hlata a ni. A fapa upa zawk kha zawng an hmel mah si. Aw chu thu chu i sak a rilru leh thinlungah khan a lo kal ran tawh mai ni. Tirtu leh sawi tirtu kha a hui si takin kha ka pawm hran tawh mai ni. A ni ka ti thin. Pathian lo pawn a Lalpan min pek ve ang thin te, LAD hruaitu kan ni emaw bial a tual chhung a ni em? PYD kan ni ang chi, Admission Department, Sunday School chi chi hrang hrang ah te hian Lalpan rawngbawl a min pek hi a engah hi chhin tur awm lo a, ngainep tur awm lo a, kan chung a lo thleng Lalpan min pek nan min sawm. Aw lawm taka kan pawm a kan tih nun a kan chawi hmuh he kan chawi na ni. Lalpa malsawm ramrim kan lo nam ve ta chu ni mai ni. Janina hian chumi ti thei tur chuan Petera hnenah khan chu vai nu nau te u a zo leh a thlan kan nih te hi aw ti lang turin ti fiah turin taima khua leh hluam a ngai a ni. Zaniah hian chung chanvo nihna leh pawimawhna kan nei nih chuan Aw Lalpa min kohna chu thlan kan nihna te ti nghet turin taima kan chhuah ngai a ni, theihpatawp kan chhuah ngai a. Chutah chuan a ni, Zaninah hian chu chuan eng nge a kalpui tum kan tih chuan chatuan rama mi luhpuina turin kan chhiar chiah chuan Lalpan chu chu mi lo tumpui a ni. Chauha chuan Zaninah hian ko leh thlan kan nihna te hi aw kan hlut leh kan chawi daih a, chumi tifiah tur atan chuan taima kawngah chuan thangchhe su te Kan Bible ah chuan kan hmu. Kan taima, taima kan chhuah leh zual zel hi a rai a ni. Chaw chu Lalpa min kohna leh thlan kan nih na te, Lalpa malsawmna min kan na te thihna tur atana Lalpan thlannu min pek a ni. Lalpan kan zah vang malsawm se. Amen. Pathian nen.